Isua zirtir Andrea midangte Isua hena hruai tu chu mi then khate chu an bula om hi anu ma an nel oma an hmel rengut atang po in an ngai na tom thin chu tiang mi chu an bula om hi ha dam thlaka an rinom bok thin tin chu tiang mi chu an thil tha an hui nemo an nei nemo mi ten hre ve sela mu in nei ve sela lok puinan le that puinan mang ve sela ti chu an ngai tu dan an thin chu tianga ril rupu mi te chuan mi te tran pui an thua mi te tran puya om ai chuan tran pui tu ni chuan du zok thin chu tiang mi te thil ngai san zo ber mai pakhat chu midang te tran pui thei tu ni hi ni a la tu ni a in pe tu ni chu an tum thlat thin chu tiang mi tak mai chu Andrea hi ni Andrea hi besaida kho om ania apa ming chu zona ania achang chuan zohana ti po in an chiak thin Andrea una pa ming chu Simon Petera ania Andrea ming zian tam zo kan huwa chuan Simon a unau Andrea ti ani fo thin tin Andrea hi no pang zo kan nia Andrea ti om zia chu chak mel pu ti na ni Andrea hi a u Peteranen hian sanghaman tu an nia Capernaum khuwa in an nei awangin Peteranen Capernaum an om dun fo thin nia ngai ni tin Andrea hi baptist tu zohana zirtir te singami ania isu local an mu po khan baptist tu zohana chuan Andrea hena hian ani enteu pathian beram no so tia asoina khani tin baptist tu zohanan Andrea hena asoi nuwa chuan Andrea chu a thian pa zohana nen chuan isu thu soite ngai thlave turin an kal tanghala ti chuan isuan Andrea le zohana chu enge an du ti lo zota tin an ni chuan isu thu soite chu an ngai thlave tu ani ti an sila ti chuan in kom ho ta zanria chum hun thlengin in kom ta ani chung thil nuwa chuan Andrea chu amasa perin a u Simon hena kal tanghala an hena chuan Mesia kan muta atia ti chuan a u nau pa Simon chu Isu hena aron roi tanghala ni heta kan chin chia tur pakhat om chu hemi hun la hian Isu zirtir som le pahi te chu ala thlang ri lo ani ti hi ni tin heti hun lai po hian Isu chuan nung zui tu tam tak ani to a som le pahi te ero hi chu heng nuwa hian phim khur taka athan pi te an ni hemi nu hun reivak lova hian Isu chuan Andrea te ho chu Galilee di la lenan den lai chuan zirtir ni turin kauta ani chu ta tang chuan Andrea le Petera chuan sanghaman tu mai ni to lovin mishing tharau bo te man tu ni tura ko na chu anu chang ta ani zirtir som le pahi te singa hian chanchin tha zohana ji kin soidan chuan Andrea le zohana hian Isu chu an nerriat masaperani goshan masalama chuan Andrea hi protokletos ti asoi ani thina chumiam zia chu ko masaper ti na ni Andrea hi zirtir som le pahi te zinga hian Isu zui masaber tu te zinga mi ni ma sela a mingero hi chu a masaber avoi khat ma an ziak ve ngai lova Petera mingdota Petera unau Andrea ti in mun tam zo ka chuan ziak ani thin Andrea chu Petera Isu hena roi tu ni ma sela a ming chu Petera dota pahi na te a chang chuan pali na te zirtir som le pahi te ming jing na chuan ziak ani thina tin Petera hi alak hle bokawang hian Andrea po hi Petera unau hanti hi chuan midan ramai thinani hanti Andrea hi chu tiang tak chu ni ma sela thil chi tak le ngai tu na mang mi tak mai ania tong tam lam ain thil ti alan tir mi ania a una pa Petera chu amasa jok le langsar jok angin lang ma sela Andrea chuan tingchang sui lian jok po a sui te jok tel lo chuan amalngot chuan angai nom lovin amoi thei chuang lo ani ti te chu re thiam em ni na lang
Andrea hian chintang perdan kalmang te chu a hre hle ani ang ti te po arin thei hial ani tin Andrea hian Isu chu va hmu sa zok her lo ta se la chuan Peter hi tuin nge Isu hena hruai tang le chuti angarong bol na an tho ho lai chuan voi khat chu Isuan Tiberi dil ral tlang bula chuan rong bol na chu alo nei le ta a Isu thu soi chu mi pui tam tak mai te chuan an ngai thla thup maya bola chu alo tlai tiela an ril te chu alo tram ta hlom boka khua han hong mai tur la chuan thin khat te pe chu khola tak taka omte ani le ngal boxi a chu ei lo chuan han kal mai na rual ani lova zirti te chu an mang ang hle tamaya ti ngei na an sha boxi lova nima sela Andrea chuan ta hian chanchin tha so hana zia kin min sil dan chuan Simon Peter u naw Andrea ati dau kherane bu sanghara changper pangale sanghapani nei mi pano pang pakhat he ta om nima sela heng zo zai zinga hian chung chu eng tham nge ni ang ati a chu vele Isu chuan mi te chu thuti ro ati tanghala ti chuan Andrea chuan chu no pang chu athil nei te nen chuan Isu hena hruai ta a Isu chuan changper pangale sanghapani chu ala a mala som sakta a ti chuan mi pui sanga lai mei chu changper pangale sanghapani chau chuan alo hrai tlei thei ta vek mai ni heta hian Isu no pang pakhat hena tangin thil mak ro pui tak mai mi pui sanga lai mei hrai thei na changper pangale sanghapani chu adong ani Andrea ni mel nel om takle ngainat om tak mai chuan ama sa ina u naw pa Simon Peter chu Isu hena hruai phota adot le chuan hemi pano pang hi Isu hena hruai le ta ani Andrea chu Isu na ko ma po in ama chuan Isu apana Isu thu te chu ngai thla a thil hriat te le mu te chu midang te po in hre ve sela mu ve sela ati thina ni voi khat chu lali su rong bol na nu lama tum kaunia chuan lali su chu Jerusalem lal angin na luta mi pui te chuan an lomin na sa takin an choi moya ti chuan mi then khat Greek mi te chuan Isu chanchin chuan lo hriat ve wangin ama mudu in mun la taka tangin Jerusalem a chuan lo kal ve a chu mi te chuan Philippan hena chuan kapu Isu kan mudu ti in an hril ta chut maya mi then kha soidan chuan Philippan hena an soi ngam na chan po hi hemi te hi Philippa omna Bethsaida khokiang vela oman ni a chu wang chuan Philippa hi an lo mel hriat to ani ange an ti ani nima sela Philippa chuan aril ru in thil kal mang te chu angai tu ve ngei photani ang Isu chu oboi hle sia chu lawa po judami te chuan gentle mi te chu enga ma an ngai na ring lawa tin Isu chu judami ania juda te zinga rong bol tura local an sia mi puila chu an tam hle mai boxia tin Peter emo Johana emo chu han rom sata sela chuan arem lovang chung gentle mi te chu kele turin silvat turani chu Isu chuan Israel te zinga chau ani ronga bol do ni mi puila an tam si hun po nei lovang an ti san mang tiarin omani ti chuan chung thu chu Andrea chuan lo hriat vele chuan an hel lam chu opana chung Greek gentle mi te chu tran pui du ta a Andrea chuan lom mel putak mai chungin an ni ho chu Isu hena chuan hruai ta a ti chuan Andrea chuan an chanchin le an thu soi te chu Isu a hrila tin Isu ril ru chu khoi hle a Isu chuan heti hian ti ta a mishing fa pachoi moya a om hun chu thleng to ti tak ma win ka hrila chu bu fang leya atlak lofa a thi lo chuan amal chobin omrang thin a thi ero chuan tam takin ra thin ati a Andrea chuan tu po Isu zong tu te chu Isu na mudu ani ti ria Isu chu ama zong tu te man lo khopina boi ngai lo ani ti ria ani Andrea ming hi tum thum chau zirti te hing ziak na ti lawa hi chuan chanchin thabua hian kan hua Andrea ming kan mu na pianga Andrea chuan tu emotal Isu hena hruai thin ani ama saberin Peter chu Isu hena hruaya
adot le mi pano pang changper panga le sangha panhei keng tu a hruai le a tuna Greek mi gentle mi te chu Isu hena hruai le ta ni Andrea chanchin an soisel na chuan lali chuan Peter le Andrea Galilee dil kama sanghamana anom laia kau khan miziro u ti chuan mishing man tu khasi mang che u ati khan Peter chu Isu atana mi te man khom thin tu chulo ni ta nge ya Andrea chu mi amal malaman tu ani anti thin ani thutlung tharbu atanga Andrea chanchin kan hriat theina chu tirko te thil ti bu a hian ani tirko te thil ti bung ka chang som pathum kan en chuan zirtir te hing ziak na zinga Andrea ming hi lo lang ve le a Isu wana hroi chowa om lai khan Andrea bo hi olive tlanga khan om ve a Jerusalem an kirle nuwa po thanem ngai taka an tong trai ho na zinga po khan atel ve ani hei hi thuthung tharbuwa Andrea chanchin kan hriat thein hung ber alo mi ta ni Andrea chu mi ngai nat om tak le nelom tak mi tlom ngai thei tak le te ma takani nge yang Andrea chu Isu hena mi te ron hruai thin tu ania mi te chuan ama chu kan thria Peter una pa Andrea an ti chu ani kha an ti thin ani Andrea ti ve mai po hlolovin Peter una Andrea ti a hlo ve thin ani chu ni ma sela Andrea chuan jing chang hrui te zok po a tang kai zi a hria a hrui te zok om lo chuan a ri turangin a ri chok theilo ni ti a hria Andrea hian telen nga ni lovin telen khat chaw a kola ni ma sela a telen khat kol zong zong chu Isu atana mang zo vet ani Peter ming chu kan hrelar to hle a ni ma sela Andrea ming ero hi chu kan hrelar ve lo hle ani Peter angin Andrea hi chuan Salmon ro pui takte soi kan hrelowa le khabu a zia po kan hre heklo Peter angin thilmak ati kan hubok heklo Peter hi chuan thilmak tam takatia thil ro pui takte po te thin ti kan hria Peter thu soi atang chuan voi khat po ni khata mi sang thum lai mai chuan piang thar ani tin heilo po hi Peter chuan le khathon te po aziak ani ti kan hria ni ma sela Andrea hi ni Peter Isu an hen hruai tu chu ni Peter hi chu kan hre hle a Andrea ero hi chu kan thei hil thin Bible a hian midang chanchin kan hriat chi ni ma sela an hming kan hriat chi lo te an omem dam lo zona in chung lama tanga Isu ma thlak thlatu te khatu te nge niang Isu tan sabeng tung no lo pe tu kha tu nge niang ani lo le Isu le zirtir te hotana pindan chung nung lo pe tu kha tu nge niang hetiang hian ani Krista tana mi thanem ngai te chuan an lo tho thin ni hetiang hian ani Krista pasal tha te chuan an lo ngam thin ni hetiang hian ani Krista amirinom te chuan khoven lo he thin ni Peter kan hria Andrea ero hi chu kan thei hin thin Isu hian Andrea chu som le pani te singa chuan a ko masak per ania Andrea chuan talent tam takpo akol ve lova ni ma sela a talent nei chun ang chu Isu tan amang thin Andrea chuan mi te chu Isu hena a hruai thina Isu thu te chu mi te hena a hril dar thin ani mi zong in Peter ang hi chuan kan ti ve thei vek lawang amero chu Andrea ti thei ang hi chu kan du pat chuan kan thei ve nge yang kan talent pakhat kol po hi pathian in amang du thawani Andrea chuan talent khatana ya anei chun chu Isu an hena a pe ni tunlai he mitam tak chuan ni na le din mun engemaw kan dua kan phut thin ko sana tengei po then kha chuan mun thajok anga lang te chu kan du thina mun thajok changa lang te chu kan soi sel du thina ni kan el rela kan rel du mai bok thina ni nima sela Andrea chuan mun thajok a chan le chan lawangai tu alawa adu bero mai chu Isu nei hi ni a theiang to tokin Isu rong bol chu tum tlat ani Andrea chuan mi te ngai dan turangai tu alawa angai tu ber mai pakhat om chun chu a telen khat chau nei ve chun chu Isu atana man tang kai ve thei dan tu chu ni Andrea chuan a hria le anei ang chu mi te point hria in nei ve sela adu thina
tunlai huna po hian anri anga mi thanem ngai mi te hi ko san chom tu poimo tak le chan chin tha ril tu tangkai tak an lo ni fo jok thina ni George Milliganan a soidan chuan anria hi mani in lama missionary na thok masaber ania tin ramdang mi te laka po missionary masaber ani bokani atini in lama chuan ama unau nge petera chu anria chuan isu hena roya tin ramdang mi laka chuan Greek Gentile mi te chu isu moduren roi bokani anria chanchin hingun le zu la kan han ngai tu chuan alaka tang hen zir tur tam takan nei ani ti chu kan se chuak lo theilawang anria chu mi te hriat tham lo angin langma sela mingthang tak ni si in lungai tak angin langma sela lomfo si in rethei tak angin nima sela house si in engma neilo ang main amai ro chu engkim nga si na omani ti chu kan se fetel tel lo theilo thina ni tuna ma lai thuro chele thon thua tangin anria chanchin kan sia thei chen katte tar langila pakhatna chuan anria hian chanchin tha chu ram sang sanga asil ni asoinia chung ram sang sang de chu kalam sul mi theya hi kalam sul chu milo sathiam sam don ne Cappadocia ramte Bithynia ramte Galatia ramte le Byzantium ramte hi ni tin anria chanchin hi Scythia a pheichuan tun thleng hian chui thei alani heti hun laya Scythian mi te chu nam a tak mai le mol tak mai le engma poi sakna chang po selo hi an nia Bengala soidan chuan heng Scythian ho de hian mol le a tan form ani atini Josepha sapo hian heng Scythian ho de hi ramsa ai an danglam na chu tlem te ani atibok ti ke abotan a soidan chuan heti hun lai hian Scythian ho an ngei dan chu tun laia God ho an ngei dan ang mai hi nia mi so sang chetak mai le kol sen tak mai a le bok si hi an ni tia chung ho te po chu an ria chuan Isu a thu a zirtirin pathian thu oya siam thei ta zel mai ani Scythia hi tuipui thi marlam Denubi lui le Tanayas lui inkara omania chu tuna chuan Russia ram chunga omalo ni to ni heiwang hian tun thlengin anria chu Krista pasal tha Russia ram mangai tu ni an lo pumta ani panhina chuan anria hi Akaya rama khopui pakhat Patras anti hmuna chuan martarin athinia soinia an soidan chuan Patras khuwa hian an lan ber aejes anupui Maximila chu thi ngam zet mai hian anata a chulal chu chuti anupui chuan athi san mai chuan inti hlum ve mai adua angun nam chu apai reng mai ni antia ti chuan anria chu fakala lalnu chu tidam tamaya ti chuan lalnu Maximila chu Christian aloin pe ve ta ani ni masela lal aejes chu Christian te chunga chuan aru main alaru tereng maya ala rong he mai boka tin lal unau pa strato kul sa chia lo du tak mai pakhat a ming alemana an ti chu na tak main alo dam lo vele ta chu po chu an ria chuan ati dam sak le ta chu ti chuan strato kul sa chu alom ta em maya Christiana chuan aloin pe vele ta ani tin chung tu chu lal ai ja sa chuan alo ria ano pui Christian ain pe to a rauna pa po chu Christiana ain pele ta ani ti hriat chuan athina ur takle maya anria chu amana thiam lo a chantira ti chuan anria chu lungai takle shom taka rai tak om tir adu awangin khosa po kheng bet mai lovin a phuarin a phuar beta riltram le tui hala a oma athi hun tu chu a nga tir ta ani anria chu chutia thi hun nga ka crossa phur be thlata om lai chuan a tong trai ta a tong trai na thu then khat te chelo ta lang ta ila o cross lu tak mai nang hi kalal pa tak sa ngei chuan alo ti thiang hlim to chea a kut le ke jung tang te chuan rang ka chak ang mai na chei moi to che ni tuna hian in he na lom tak le hlim takin kalo kale nang point I tang chunga hlim takin milo lo mang che
o cross duom kalalpa isua wangin iwa moin kawhan ngai na te lul che em hun rei tak ka zong che in kalau pai sei to che ni tuna chuan kamu chuak ta ngai mai cha ka ngai tu na po a in pai ta ti chang chunga milo pomla heng ho la ka tang hian mi la chuak la kalalpa hena chuan mi thenang che nang ma awanga mi chandam tu ama ngai chuan min tlan chuat theina tu chu ani sia tina tong tra ya ti chuan he khovel hi alo chu san ta ani